January ni 23 2025 news ngaihnawm tak tak an react phei ang. A hmasa berah chuan Tualpuia zpm chuhtu an awm lo aw tlat mai na. Tualpui Welfare Aizawl TWA chuan thuchhuah an siam a, an thuchhuah siamah chuan kan hma lawka Village Council, Local Council inthlan lo awm tura an khawtlang Tualpui Chief Minister Pu Lalduama khaw mipuite leh party hrang hrang hruaitute chu Chief Minister khua an nih ang a, a hranpa a political party inhruipawhna awm lova zpm party candidate te lungrual taka lo thlawp tura an ngen thu an tarlang a ni tlat mai na. Aw, Local Council, Village Council inthlan boruak a hawt chho zel an ngenna hi Tualpuia political party hrang hrang hruaitute chuan lo pawmin Chief Minister an chawimawina leh khawtlang inlungrual tak an nihna lantir nan zpm party candidate chu lungrual taka thlawp an rem ti ta tih tarlangin TWA chuan he an thil tih ropui tak avang hian keini Tualpui Welfare Aizawl te chu kan lawm a, Chief Minister Pu Lalduama chawimawina duhna thinlung thianghlim tak leh khawtlang inlungrual tak kan nihzia lantirna zahawm tak a ni an ti a ni tlat mai na. Aw. Tualpui khaw mipui te in fing hle mai. A chhan chu tunah Mizorama ruling chu zpm a nia. Chuvang chuanin Village Council, Local Council ah chuanin zpm neih kha a finthlak ve fu in a hriat a ni. Tunah rih chuan a bik takin an Chief Minister khua a lo ni kher kher bawk a. Bengvarna dot com ah hian a rawn post a. Tichuanin zpm lampang pawh hianin hetiang hianin an Instagram page ah An rawn post pawp mai a, ZPMVC chuhtu an awm lo, Chief Minister khua an rawn ti a ni. Aw, ah, lawmpui awm nghal khawp mai. Tichuan hei, ZPMVC thar a piang nghal, majority an la nghal a ni leh bawk a, hei chu Tuiruel bial a, aw, ah, Kawnpui VC four leh VC thar an neihna atana Mizoram sorkarah lawmthu sawi nan Bangla Veng JAC te ruahmanna in party pathum ten seat insemin seat ngaawmah mnf leh Congress te chuan seat khat ve ve an chang a, eheu an ni pawh chu Z zpm chuan seat thum general seat pahnih leh reserve seat khat changin zpm VC na a piang ta nghal a ni. Eeh Kawnpui VC four tina a ni ang chu tiraw hei hi ka sawi sual lo ang chu. A ti ropui thak thak thin khawp mai. Aw, hetiang a nih lai hian Congress chuanin hetiang hianin news an lo post ve leh tlat mai a ni. Ni thum chhunga Congress party hmasawnna eh boruak so sak chho hle mai. Aw, VC, Village Council, Local Council inthlan tur chu hei zpm atangin pahnih, aw, VC Secretary pakhat tikhanin aw party dang atangin zpm atangin Congress zawm an lo awm tlat. Het mai na. Tichuan mnf atangin hei in hmuang hianin aw an worker member te phei chu mnf atang hian 30 lai nih hi Congress lo zawm eh zpm atang pawn an worker emaw member 70 vel eheu Congress lam chuanin hei Congress haw khawm runpui a thleng mek an tia Hemi data hi January ni 21 atanga ni 23 inkar data a ni. Eh, mnf lampang hi an Instagram page te kan check a, engmah update a la awm lo hemi news ka siam lai chuan. Chuvang chuanin kha kha han ni ri phawt mai sela aw, hemi local council, village council thlan chungchangah chuan eh boruak a tang chho khap mai. Le, tunah news dawh leh kan kal leh ang. PWD Minister in kawng siam that a hmunah a en dik mek a ni. PWD Minister Pu Vanlalhlana chuanin January ni 23, 2025 chhun khan, vawiin chhun khan Mizoram ei leh bar lak luhna kawngpui ber National Highway 6 kawnpui atanga Khamrang kawng thawm that mek a en dik a ni. Pu Vanlalhlana chuan Mizoram ei leh bar lak luhna kawngpui Vairengte atanga Sairang inkar chu NHIDCL kuta awm niin ka ring reng a, niminah pawh khanin ka riak kha maw? Mizoram sorkar kutah a awm lo va, amaherawhchu NHIDCL kutah a awm a. Eng emaw hna laklawhna aw avangin Mizoram sorkar chuan mipui mamawhna hriain a enkawl lai lawk ta tih a sawi a ni. Aw, zpm kaihhruai Mizoram sorkar pawn mawhphurhna a rawn la tawp mai a ni. Mizoram sorkarin a enkawl hnu hian a thawh that nan he kawngpui thawm that nan Nikum lam khan cheng nuai 75 sen a lo ni tawh a. Nikum vek December ni 25 2024 a NHIDCL kuta awm leh tura ruahman a nih laiin NHIDCL te hian an lak tak si loh avangin Mizoram sorkar chuan state pawisa a remchang ang ang pawt khawmin vawiin thleng hian mipuite mamawhna hriain a enkawl chhunzawm leh rih ta a ni. Aw! National Highway 6 thawm that hna hi January ni 20 2025 atang khan a tum hnih nan thawh tan leh a ni tih sawiin PWD Minister chuan Tun tumah hian cheng nuai 25 ruahman niin February ni 15 a siam zawh tum a ni. Aw, hei hi pawimawh. Sum ruahman sa hian a daih hmel loh avangin sorkarah dil belh leh mek a ni a, ngawrh taka siam mek a ni. Mipuite harsatna kan hria a, chumi chhawk zangkhai turin hei lai hi a rilru hneh khawp mai. Mipuite harsatna kan hria a, aw mipuite phun thawm kan hria a, mipuite lungawi lo thawm kan hria a, chuvang chuan mawhphurhna kan la a, chumi chhawk zangkhai turin Mizoram PWD kawng enkawl ni miah loah mawhphurhna kan la a ni, a rawn ti tlat mai a ni. Chuvangin mipui leh lirthei neitute pawhin Sorkar thahnem ngaihna min hriatthiam pui thin se kan duh hle a, nitin kan mamawh kan phur luhna kawng hi mipuiten kan dim thiam a tul takzet tiin a ti chhetu ni lova dimdawi taka enkawltu kan nih theuh a beisei thu a sawi a ni. Petrol atangin chhiah an la lut hnem bawk a, zpm kaihhruai Mizoram sorkar chuan maw? Chuvang chuanin kawngpui tha tak pawh hi kan chanvo a ni tlat mai na aw. Tichuan news dawt leh kan riak leh ang. Hei thil man ti to lo turin an lo inngen a ni. Central Young Lai Association, CYLA, te chuan kan hre theuh a, Mizoram Truck Owner Association leh Mizoram Truck Driver Association te chuanin vawiin atang khanin aw tlan an tlan lo a ni. Hemi vang khan bungraw rawn lut a tlem kha chuanin dawrkai tam tak chuanin bungraw an lo ti to leh ringawt a, thil man tih to ringawt hi a Kristian lo a ni. Aw, Kristian nihna leh kan mizia te, kan sakhua kan rin dan te Lal Isua'n min zirtir aw khang zawng zawng te nen khanin a inhmeh lo a ni. Aw, chuvang chuanin thil man tih to loh hi a tha. Ka kha kan sawi kan rawn tuihnih ve hrim hrim a ni. Tichuanin LZ a thir sakawr Museum ah an tia. Hei pawh hi enge ka reaction in tih chuanin a phu ka ti ve khawp mai. Aw Mizoram ina hetiang mi chhuan awm lutuk mai India ram pumpui thir sakawr hmanga cycle hmanga a fang chhuak thei hi a ropui a ni. Umm physically in kan ngaihtuah a in fit a ngai dawn em em a chu ai mah chuanin rilru a mental lampang kha a pawimawh leh zual dawn a ni. Taksa chuan a tlin mai thei amaherawh chu rilru lamah Mental lamah aw han peih tawh lohna emaw han bansan mai duhna te pawh kawng laklawh te pawh khanin a lo nei ve thei reng LZ a hian khang zawng zawng kha a pal tlang vek a kan hria a i thak thingah khan tiraw ropui taka hmuh a nih kha chuvang chuanin museum ah an dah tur hi kei chu a phu ka ti aw hei chu history a ni ve tlat mai ni khami kha kan rawn tui hnih ve leh hrim hrim duh bawk a ni. LZ a chhuan awm thin mang e. Tichuan hei a buai thlak khawp mai he thil hi maw. Nakinah video pawh hei en tur a awm a, video pawh kan en ang a, Pu Mang Heta Ralte YouTube channel ah hian kan chhiar phawt mai eng pawh ni se hei tlak dal hi maw a khawh theih ah an ho ve mai mai sin tute nge siamtu ni ang aw. Lawngtlai District MJA te chuan social media Lawngtlai bypass road a tlak dal siam chhe lutuk aw kut lawnga Pawh a, aw, kut lawng pawh a kheuh thlak mai theih ni a lang chu. Vawiin chawhma khanin a hmunah an enfiah a. MJA te chuanin chawhma dar sawng pakhatah bypass road hi an thleng a. Social media video darh chu khawthlang lamah khawl hmanga, aw, kawngthlang lamah khawl hmanga nawr liam vek a lo ni tawh a ni. Nawr liam a nih hun hi hriat ni chiah lo mahse nizan zan rei lam emaw tukin zing lam emaw a nih a rinawm. A siamtute tho kha an ni lo ang tih tu nge sawi thei? Aw, Mualpho chu hlau ve viau mai thei ni. Helai kawngpui a tlak dal dangte pawh MJA hruaitute chuan an en chinah chuan tlem a rin ngam deuh tur awm mahse a tlangpui thlir chuan hmanraw tha lo a nih dan tur anga hnathawh lo niin an hria. A awmzia berah chuanin quality chhe deuh pawisa tlemte hmangin an siam ang a, aw pawisa kha an lo ei ru pawh ni thei kha kha thil awm ve leh thei a ni. Thuneituten a rang lamin hma la se a tha khawp ang he thil hi chu maw. Tichuan. Lawngtlai khawpui helna tur hi November ni 20, 2020 ah thawh tan niin March 2025 ah zawh fel tura ruahman a ni a. Tunah hian hna hi zawh fel thawkhat a ni tawh a. Bypass road hi KMMTTP kawngpui atanga National Highway 54, 71 RCC Camp a pawhna thleng hian kilometre hnih leh kilometre hnih point pahnih pasarih a thui niin cheng vaibel chhia 31 point pakhat pali sehna tura ruahman a ni. Tunah hianin Pu Mangheta channel atang hian a video kan en ang. Chhe ve khawp mai hi. A kai khawp a eheu. E khai. Eheu. E e a thinrim a beng thla pawp. Mai nge ta taka a quality han chhiat tur ze he a pe chhiat thei vel tlak chu dal dawn lo khawp mai he thil hi chuan tute nge siam tu niang aw. an nawr chhiat lai a mi? Aw, DC Lawngtlaiin a nawr chhiat tir a ni. Awhaw, awhaw. A han nem. JCB pawh khi chang eih lo reng reng. A ti vel mai mai, a kal pah mai mai hian lo. A han nem. Gym kal thin. Aw, tlem a pachak deuh hlek phei chuanin an nem thla thei hrim hrim khi pawh khi maw? Ah, khatiang vel kha ni, a ropui lo thin teh e tiraw. Mizoram chhung hi chu a buaithlak thin khawp mai. Awle hei kan Chief Minister in a kawm a, nge kan en leh ang. Kan Chief Minister Pu Lalduama chuanin vawiin chhun khan Oil Palm Operations North East Chief General Manager Ashok Kumar Singh leh Plantation and Nursery, Patanjali Foods Limited eheu, Patanjali hi chu lar khawp mai helamah chuan vai ho hian an ngaisang a maw? Deputy General Manager Tapas Kumar te office ah kawm a ni. Chief Minister hian Mizoram chhim lama oil palm chingtute harsatna sutkian dan tur leh a tul ang a, chinbelhna tur ruahmanna te a sawipui a, sawhthing, aieng leh hmarcha an lei dan tur pawh a sawipui a ni. Patanjali Food hian Lawngtlai District-ah Oil Palm Mill an din dawn a, kum khat chhung vela an inbun fel thei an inbeisei a ni. Mizoram chhim lam District Serchhip, Lunglei, Lawngtlai leh Siaha District-a Oil Palm chingtute thar chhuah chu sawrkar ret ding lai angin an leisak dawn a, an mamawh khawp Oil Palm thar chhuah sa a la awm loh avangin Nursery te siamin a chin belhna lamah pawh an um zui dawn a ni. Patanjali Food Limited hotute hian Agriculture Minister leh official pawimawh te an lo kawm tawh a ni. He zanin news chu Vawiin news chu a ngaihnawm ka ti hlawm kher mai. Nangni pawn ngaihnawm in tih ve tho ka ring. Comment section ah khanin in ngaihdan rawn comment ula. Ka channel te mi lo en sak thin a, ka lawm khawp mai. Aw, video leh kan inhmu leh theuh dawn e aw.